thiante u in lo dam tlang vek em? A, tun tumah chuan kan tih ngai loh deuhin a, hmanlai Mizo thawnthu ang kha kan lo ti dawn a. Mahse, a, kan siamna app hian a, hmanlai Mizo character vel kha a neih loh avangin tunlai mi ang hian tunlai character a awm sa ang khan ih kan lo ti tawp dawn a. Chuvang chuan khawngaih takin min lo hrethiam hram dawn nia. Tun tumah chuan Nuchhimi thawnthu kan ngaithla ho dawn a. Heng kan thawnthu lo pek chhuah ang te hi khawngaih taka min ngaihthlak sak thin turin kan ngen a che u. Nuchhimi thawnthu i lo ngaithla ang u le. Nikhat chu Nuchhimi hnenah a nu in, Nuchhim, vawiin chu i nau nen i ni vawksa va pe ta che u a ti a. Kha Nuchhim, vawiin chu i nau nen i ni vawksa va pe ta che u. Kha, pekna tur thleng emaw ball pawh awm si lova tihian va pe tawp mai teh u. Nuchhimi chuan, Ka nu, ka ni in kalkawng reng ka hre love a ti a. Ka nu, ka ni in kalkawng reng ka hre love. Hria chu ni la, ka kal mai tur a nia. Ni e, a nu, a ni in awmna kan hre lova. A nu chuan, Va kal zel ula, kawng peng a lo awm ang a, lehlam chu a fal hle ang a, lehlam erawh chu a hnawk hle ang. A fai lam chu I ni in kawng a ni a, a hnawk lam chu hmui chuk chu ri dun i nu kawng a ni, a ti a. Aw nu chhim a, va kal zel ula, kawng peng a lo awm ang a, lehlam chu a lo fai hle ang a, lehlam erawh chu a lo hnawk hle ang, a fai lam chu i ni in kawng a ni ang a, a hnawk lam chu hmui chuk chu ri dun i kawng a ni ang. Umm, fimkhur hle ru aw, hmui chuk chu ri dun i chu mi rapthlak tak a ni, dawi thiam pitar a ni a. Chutianga a sawi lai chuan lehlam atang chuan hmui chhuk chu Riduni nu chuan a lo ngaithla reng a, rang takin a kal a, a kawng lam chu a lo phiat fai vek a, nu Chhimini kawng chu a lo ti hnawk vek a, suak sual tak a ni. Khale sa chu Nu Chhimi leh a nau chu a ni hnena kal tur chuan an chhuak ta a, hmui chuk chi ri dun i nu kawngah chuan an kal ta zel a. In te tak te hi an va hmu a, inchhungah chuan an lut a, vawksa chu an pe ta a. A u, kawngfai lam kha a ni tiraw? Aw ni ngei e, mahse kan han kal zel hian a hmun leh a vel te hi a van hnawk em em, ka ni in chu a ni chiah lo niang a, a niang a niang, a kawng ringawt alawm a sawi. Ngaihṭha tak chungin a chhungah chuan an va lut a, vawksa chu an pe ta a. Hmui chuk chu Riduni nu chuan a ni ang takin a lo bia a. Aw, vah hmel ṭha tak tak teh u, engin lo tih dawn a? Vawksa chu em ah ka sawi sual, aw engin lo tih dawn a, inhmel ṭha ropui si. Ah, ka ka ni, vawksa kan rawn dah dawn a. Khawi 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 lo la ru vawksa te chu ka ei chak zawng tak alawm aw. Ui, van rap thlak. Tawng ring suh, min hau ang. Ui, vawksa te chu ka ei chak zawng tak alawm ka lo nghak hlel tawh lutuk cheu a. Ngatinge ka ni hian pawnah min riah tir bik kher le? Ka nau chu inchhungah a mutpui reng sia. Bakah a awm ve reng e, a in kha a chep hnawk ve ropui sia. Mi inthlah dah ve tak chu ni. Nu Chhimi chu a muhil ve ta a. An muthilh hnuah chuan hmui chuk chu ri dun i nu chuan Nu Chhimi nau lu chu a kher ta zeuh zeuh a. Nu Chhimi chu hmui chuk chu ri dunin pawnah a riah tir daih avang chuan engmah a hre ta lo va. A hnuah chuan Nu Chhimi nau chu a thi a, tichuan hmui chuk chu ri dun i nu chuan a lu chu a kher a, a lu ruh te chu a chhu keh a, a thluak te chu a dut a. A ei zo ta vek a, a ruh te chu a rukin lungthu ah a tung khawm a. Awle, khati zawng kha tun tum atan chuan ni leh tha phawt se. Episode a tih kan tum loh tehlul nen a thawnthu hi a sei ve zek a, tihna hun kha kan nei lo a, bakah ti dawn pawh ni ila a sei lutuk kha chuan export chhung kha darkar dawn kha a ngai a, ih Entir nan tawi te tein kan export a kha kha kan zawm khawm leh ta khatiang a tih vel kha chu maw a har ve reuh lutuk a editing vel kha chu ih export rei deuh thil rei deuh kan export hi chuan twin craft hi a chiang vak lo zel a. Thil rei deuh kan export hian a lo bo ringawt zel a, export zuah hian. Chuvang chuan episode te tein kan rawn ti ta mai a ni. A chang chuan a bo daih ringawt ngai chuang lo a, a sei lutuk hian a export hlei thei lo va. Export theih chang pawn darkar khat dawn a ngai a, hetiang hi a hau tak ve lutuk a, kha vang khan episode te tein kan rawn ti ta mai a ni. Tunah chuan Nu Chhimi episode 2 kan lo chhuak leh tawh dawn a, khawngaih taka a tir atanga a tawp thleng a, min lo ensak turin kan ngil che u. Nu Chhimi episode 2 i lo thlir ang u! Zingah chuan Nu Chhimi chu a han tho va. Ah, mei ka va thiam teh ang. Ui, ka nau a tho tawng em le? A nau ruh chu a hmu a, a tap a tap ta a. Ehe, ruah nih hi. Ka nau! Ka nau ruh! A ruh te hi la thar lam bawk sia, ka ni ang lo reng a ni. Pari! Pari! Hmuh chuk chu Riduni nu chuan nu Chhimi chu a man a. Navi! Lo tap suh aw, i nau kha chu maw ka ei vek dawn i I nau kha chu maw ka kaw chhungah hian a awm tawh Chiah khan awmzia nei lo, nang pawh nakin lawkah ei atan khawi maw bawm rangah kan dah teh ang che. Yeah! Lo kal teh! Duh lovin awmzia ni lo u Mamte. I dahna i awmna tur bawmrang pawh ka tah vek tawh e. Ke la ei thuai dawn che ni. I nau ruh pawh hi maw thi atan ka la siam dawn a ni. Hmui chuk chu Riduni nu chuan nu Chhimi chu a man a, a bawm rangah a chilh tlat a, a khai a, a feh san ta daih a. Min chhar a! Min chhar a! Hmui chuk chu Riduni nu chuan a feh san ta daih a. Zavaiin naupang thian ho channel ah kan lo lawm leh vek a che u. Tun tumah chuan nu Chhimi Episode 3 last episode kan lo ti chhuak leh tawh dawn a, first episode atanga last episode thleng a min lo thlir sak tu zawng zawng hnenah lawmthu kan hrilh a, chuan last episode pawh hi a tir atanga tawp thleng a min lo en sak turin kan ngen a che u. En hmain a thil sawi duh ka nei a, ih. Heng hetiang bawmrang ah a tan ta, khatiang kha bawmrang lem vel kha a awm loh vangin present box ang te hi kan lo ti ta ringawt mai a, chuan chai chim lem te kha a awm dawn avangin khatiang kha a hau tak em em a, kha kha ah chai chim thlalak kha englo a cut out a add kha ngai leh zel a, kha kha a hau tak avangin khatiang ang kha chu tlem kha kan rawn cut deuh dawn a, khawngaih takin khatiang pawh kha min lo hrethiam hram hram dawn nia. Nu Chhimi, last episode i lo thlir ang u. Hmui chuk chu ri dun i nu chuan Nu Chhimi chu bawm rangah a tan tlat avang chuan a chhuak thei lo a, mahse a hnuah chuan a tal a tal a. Hiah! Hui! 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 Ka chhuak thei hlauh a, a va lawmawm em? Tlan ang! Nu Chhimi chu hmanhmawh takin a tlan ta a, an in a thlen chuan chanchin zawng zawng chu a sawi vek a, a nu leh pa chuan phuba lak phuba kan la ang an ti a. Nu! Pa! Enge ni ta Bawi, khawngaih nau kha? Ni e, i ni chu i ngainat zawng a ni em? In riak nghal a mi khawngaih nau hi? A sawi pawh ka sawi thei lo. E, Bawihte, Bawihte, hlau reng reng suh, sawi rawh, sawi rawh. I nau chungah chuan eng thil nge thleng a maw? Ni e, Bawihi, enge, enge, mi sawi vak teh. Mi ti hlau thei lutuk mai. Bawihte, Bawihte, sawi rawh le, tap tawh suh le. Emaw, sawi pawh ka sawi thei lo. Emaw, kan kawng kal na kha maw, a lo dik lo a maw? Nu, emaw, a ni tin a har, kan kal dawn a mahse, nu chak tura dawnin nu inah kan kal bawlh a. Engmaw engtin maw engmaw i nau chungah chuan I nau chu engtin maw hmui chuk chu ri dawn i nau chuan engtin nge lo ti a? Engmaw ka nau kha hmui chuk chu ri dawn a chuan a ei daih lo. An chhungkua chuan an tap ta zawih zawih a. Aw Bawihte ka nau awm tawh lo. Ka ruh awm tawh ka mutpui tak che. Bawihte. Ka nau kan leh leh tur. Pa engtin ka tih tak ang. Phuba kan lang chu chu a ni mai. Kan hrem khawp ang, a phu tawk ngei hremna hmu tur a ni. Ni e, pa a, pa ri phup a hi kan lak ngei a ngai a ni. Ti hi chuan maw hmui chuk chu ri dun i nu, he ramhuai nu dawi thiam nu hi maw ka chhuah zalen dawn lo hrim hrim, kan fanu duh tak min chhuhsak a, vir lutuk. Anu, anu, phupa chu la ve ngei ang a. Reng mai nu chhim, i maw, i nau i nau phupa hi chunga kan thil la tih dan ngei tirawm ngei tak hi kan rul let ngei ngei tur a ni. He dawi thiam pitar hmel chhe lutuk nu hi maw. Tichuan phuba la tur chuan an kal ta a. Hmui chuk chu ri dun i nu in an va thlen chuan a lo awm lo hlauh va. A inchhung chu an sawi sa ta chiam chiam a. Kawngka lam chhakah suk an tung a. A pawnpuiah taivang bu an dah a, chawh dawn khawp mai. A tui um chhungah rul tuha an luh tir bawk a, a chawh ve khawp ang tir a aw ngaithla tu. A sahriak burah sihsen tam tak chhiar sen lo an dah teuh bakah a kailawn bulah Ui kawlh leh kel kawlh em em mai an dah bawk a, chawh khawp ang tiraw ngaithla tu hahahaha. A chhukah chuan artui an phum bawk a, an kalsan ta a. A feh chu a rawn haw ta a, mei a han chhem a, artui chu a puak vak a. Hei vawiin kan feh zet che ka va han hlawhtling em hahahaha. Naupang eitur kan zawng leh mai mai teh ang. Khawnge ni, mei ka va chhem lawk ang e. Lal nu chhimi chu lo chhuak lo em ang chu maw? Ah! Nu chhimi nge tunge a tui lo phum ru a? Ka mita per a na lutuk a na lutuk a na lutuk! Nu chhim le ka va han ei dawn chiang che, zanriah tui ber atan ka hmang dawn che, ka mite tihna thi hriam! Tui ka va in teh ang. Ah! Ana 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 ui ui ana lutuk ana lutuk lutuk ah ka mui ka mui a vung dawn thla te thla te ana lutuk ana lutuk ana lutuk mu daih ang ka pawnpui ka sin dawn ana lutuk ka mui a vung vek ula enge maw ka ke a na em em ui Engti eng emaw nin vak neuh neuhin ka hria ka ke a, a ana ana a ana ana ka tai vang leh ana lutuk ana lutuk ana lutuk ana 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 tu eng nge tiang thil hi ti ana lutuk hei ai ai ana ana ana. Sahriak a han inthih dawn a, Sihsen chuan a lo seh leh nauh nauh a. Khawi maw sahriak kan inthih teh ang, ka sam te hi a ro mai dawn. Ana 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 ui ana thip lutuk thip lutuk ka teuh ka teuh si sen ho leh tui nge hetiang thil hi ti ana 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 a vung vek dawn. Hmui chuk chu Riduni nu chuan a tawp a tawpah chuan ka in hi awmna chi rual a nih loh hi kan kal bo sat mai thei ang a ti a. Ka in hi ka chhuahsan vat dawn a ni ti hi chuan maw ui a hreawm lutuk ka lu ka hmui ka taksa ka ke zawng zawng a na lutuk a na lutuk a na lutuk ka mit ka mit a la tip leh nghal ka mit a del mai dawn tui nge hetiang thil hi lo ti leh a titu chu ka ei chiang khawp ang lal nu chhim te unau phiangsen vang a ni. Kawngkapui lehlam atang kan chhuak daih teh ang, helai hi chuan thang eng emaw an lo kam leh palh ang. Tlan ang. Ana! Ana lutuk a duk vek, ka chal a duk vek. Leika lamah chhuk ang. Leika ah chuan a chhuk thla a, ui kawlh leh kel kawlh chuan an lo seh a. Kel kawlh em em mai lah chuan a lo si hrep a, a si vung vek a. A tawp a tawpah chuan hmui chuk chu ri dun i nu chu a thi ta der a. Ah a na lutuk a na ka dam zo thei tawh dawn lo a nih hi rul tur kha thawk ṭan in ka hria Nu a va han chhuah teh reng em pari pari nunna a laksak a. Chuan keinin a nunna kan laksak ve tawh a, a va han chawh tak. Dem tlak pawh a ni lo, chutiang hmel si. Dik chiah bawi kan fanu i nau kan rohlu chu min chhuhsak a, mahse a inchhir ve khawp ang a thil tih kha inchhir rap turin kan siam a nia, tunah chuan a vanduai ve ngawt mai le, mahse pare. Kan bulah awm tawh bawk si lo. Mahse, mawi chuk chu ri dun a nu awm lo chu kan tan a thlamuan thlak zawk e. Bakah khaw mite pawh an thlamuang zawk ang, an lawm zawk ang. Ni e nu, duh leh khaw miten lo ngaihsak rawh se. Kei chuan maw, saw dawi thiam pitar hmel chhe deuh saw maw, ka khawih dawn lo hrim hrim, ka kut hmawr pawn ka dek lovang. Nuchhimite chhung chu thlamuang takin an awm ta a, Nuchhimite chhung chauh ni lo, an khaw pumpui chuan thlamuang takin an awm ta a. Hmuchuk chu ridun nu awm loh hnuah chuan an khua chu an zalen em em a, naupang tam zawk pawh chhuah an ngam ve ta a. Pawnah te an pawn tauh a, nuam ti takin an infiam ho tawh a, a tawp ta.